Voina movie recap kan en how tur hi. Girls from Nowhere Netflix series ami Wonderwall episode ania. Kan en how main he channel hi minlo like saka, minlo subscribe pa, minlo comment sak ve thin turin karon gen masa chawani. A movie tira hian na noi chuan mihring tena kan thil ngai hlutber chu ama lema a inzota. Ama vek chuan mel thatna hlotlina le hmanga inate nge thil dang zok ti na ma lema a inchang. Chumi hnu chuan zirlai no pangdangte an ron lang zui. Zirlai meiche samtoi pakhat ron langin a hming chu ba mania. Tin school football team manager ani bok. Football player zinga chelo ber. A hming o chu intura ron pe. Alandan chuan ba mi hian. O hi aril ru chuan a du ru hle. Chutia ba min an du sakvel chu a thian pa chuan. Alo thik ru ve hle. Ma se o ai ro thung hi chuan. Anga even velem lawin aril ru put mang angat phei chu apu velo. Chumi hnu chuan ba mi chuan chhuapui turin a soma. O chuan anu ne na in hmuan ngai thu le ti turan nei thu hrila. Ti chuan a kal thelo wang chuan ngai damadila. Chu chuan ba mi chu ati thin rim hle. A chan chu o hi. A ma tang dei to alo du ruk em thin ni wangani. Ti chuan ba mi chuan o anu chu pa ngai taka in mel hria tira du ve thu hrila. Ma se o chuan du lovin a kalsan le ta. Chuti lai tak chuan zirlai meiche pakhat a hming na no ron langin nui sang chung chuan an lam chu aron pana an school football team manager ani ve tur thua hril phei chuan ba mi chuan alo thik ru hle midang ho zong chuan an lo lom em thung a chan chu na noi hi a hmel tha a hlim theya midang te angai tu abok chu tak chu ba mi ne na anin an lo na chu ni ba mi ve thung chu a hmel thalovin midang te ti hlima thiam lo ti chuan na noi chu football team a mi paho zong zong mei chuan an lom hle o po chuan zan lama party na tura som phei chuan ba mi chu a thin rimin alo thik ru hle nanoi thungero chuan chu tiang khopin ba min a thik ani ti a hrelem lo chumi hnu chuan mi paho chuan football an practice nanoi chuan a theyang tokin lo puin a phili boi char char ma se ba mi chu alo thu mai thung o chu ron kalin pui ve turin na hrila a thil kan te lak saka puya tumlai phei chuan ba mi thik na ril ru chu atilian hle ba mi chu bedroom a thuin aril ru te chuan na noi a rel na sa hle engma ngai to lem lo chuan a penin banga chuan na noi chu a mel ui vek se ti aziak a chuaka chumi hnu chuan na noi ron kalin a ron chiar engma soilo chuan anui ringot ba mi ho hnu chuan social media an comment vel chu a chiara a chan chu ba mi hian love story azia thin wanga nia tin thon thua chuan nanoi chungchang chetaka ziakin a hmel mate zinga po a huat ber thua ziaka ma se ma ni na diktak zok chu tu manan tha silo atuk skula chuan ba mi chuan thilrim chiale tor har tak a hria chuti mek lai chuan owa aron kal o laka chuan that dera tum ve hle ti chuan chutia nanoi ne na nate an tho mek lai chuan thilrim chetak kha a sha vele mi paho po ron lutin thilrim chia chu tor haran ti hle ti chuan ba mi an mo pu ma se nanoi ani zok ani tin thria chuan an chuak le ngal vek nanoi ti ngai na shalo chuan ba mi chu puya vadil taringot nanoi chu chutia rim chiata wang chuan azakin hreoma ti hlea ba mi chuan a thil ziate a thleng dikani ti sha thiamin ti chuan ba mi chuan o ana du theinan banga aziak vele ta chumi hnu chuan coach chuan ba mi ron bia in nanoi na tho dan chungchang ron zota tin ama ba mi chu a hna ril ru petok lo vina ron hril bok ma se ba mi chuan angai thalem lo o alam ringot chu avamit mei anin thla fel don lai tak chuan bolan lama ron thlokin o chuan a ron dang ba mi chuan a thil ziate thleng dika ngai ma se an sar jok chu a fu hlo wanga ron kalani ti hril ba mi chuan a thil nga hlel le lutuk chu a thleng dik theilo ni na hrata chumi hnu chuan o thian ta singa mi chuan ba mi chu fiam tu thonan ron hmangin an din hmuna khan ba mi nge uite dingta se tunge ka chanang aron tia o thian pa chuan ba mi aya uite thlanjok tur thu soi le in chu thu soi chuan ba mi ati thin rim hle bedroom banga chuan o thian pa chu uite achang tura du thu ziak chumi hnu lo ka tang chuan o thian pa chu uite ang mai a omin a hnu phei chuan hospital lama an thon ta ringot ani ba mi chuan chu pen hmanga a thil zia zong ta chu thleng dik ngal zel angin angai tin in chirna po nei lovin ami huat zong te an chelo chu atum berani ta cafeteria thil ai lai chuan a thling dik le reng em ti chian nan
dawhkanah chuan nanoi uite chantir turin a ziak ve le mahse nanoi chungah chuan engmah thleng lovin a pa ngai thlap ina ho hnu pawh chuan aw na hmangaih theihnan penah chuan a ziak ta charchar mahse hnu chuan aw an ron bia in nanoi a bialnu ni tura duh thu ron hril chutah tak chuan bami chu nanoi laka pawh then theihnan che talak vat angai ani ti a hria thil a ngai tuah neuh neuh bathroom bang chu chung thil thlen dik tir theitu niin a hria tichuan nanoi le aw ate inkar akal thui hma chuan pawh then vat atum a suang tawna ril rumol tak chuan nanoi yom lo se aw chuan a duh tura ngai mahse ani chuang lo aw chuan engtikong point ani chu a duh dawn lo hrim hrim tichuan bami ngai tuahna chu ril ru chiat na hlirin a khat ta atuk chuan bathroom ah chuan lut le in a thil zia tura ngai tuah mek lai chuan bathroom le lama meiche pakhat an soi salai ava hmu tichuan chu nu bula chuan bathroom bang thil ti thei chu hrilin alaka nun rong tu te chunga thlen tir du zong zong chu ziak thin turin a hrila chumi hnu chuan football practice na lama avakala nanoi ava hmu chuan a rim che to lo ti ava hra thei tin a thian pa ui anga omta po alo pa ngai vek to ti a hriat chuan bathroom banga engmani diklo awmani ti a hra thiam ti chuan akal tawata bathroom ah chuan muntify tu meiche pakhatina a thil zia zong zong te anor re lai hmu chuan a thin rim hle a an khum ta chiama nanoi te chunga thil thleng a re tak chan chu chunuina a ti re wanga angai ti chuan thil thlen dan le chu bang thil ti theina ta chu a hrila tin chunu bula chuan pen chu a pe phei mahse hna thok tu nu chuan chu thil chu a thlak taka ngain ba mi nung chang thalo tak chu an coach pa hril tur thu a hrila ti chuan muntify tu nu chuan an coach pa chu ava hril tangei ti chuan an coach pa chuan ba mi chu a zil tawata mahse ba mi chu ati thin ur hle ti chuan bathroom lama chuan a kal le ta an coach pa nge muntify tu chungchang a zia le ti chuan a hnu lok chuan muntify tu chunga chuan thil thalo tak a thleng ba mi hlau thong hle banga inziak chu muntify tu thok cham theina na nia ti chuan muntify tu chu ain ok hlum ta reng bok chu thil thlen hnu chuan midang hoina an ti du da thin meichia kha ron lang le in ba mi hne na chuan bathroom banga thila zia zong zong te chu a thleng dik thei tak tak nge yam ti na ron zot le a heng thil zong zong ba mi na ti na chan chu mani ma sial na wanga nia adu zong zong anei theina ni pho chuan engma ti hre lo tin a huat le ngei te zong zong chunga phubala ka tum vek bok chunga thil ti zong zong chuan hlimna pe chuang lo achang chuan in chhir ve thin ma se a mihring duam na le a it sik na bok chuan hne na ron chang le thin tin ba mi chu muntify tu laka bathroom banga a thil zia kha thleng dika nga in thil ti sual tu le tual that tu a in ngai tlata wang chuan zan po amu hil theilo a huat na zong zong le an chia je na te zong zong chuan heng thil zong zong hi a thlen tira chu bathroom banga a thil zia wanga muntify tu inok hluma wa hmu chuan a hlau no hle tin na noi chuan abula chuan fa no pang tak tak ala nei thu le engwanga muntify tu nu chu inok hlum mei nge ni ti a sha thiam lo hle tin ba mi po chu angai to na ril ru a buai hle an ti du da thinina muntify tu chunga thil thleng chu ba min banga azia wanga thi ni angai bok chung thu te abulan soya wang chuan ba mi chu in chirin bathroom lama chuan a let le muntify tu chungchang chu avanot re veka aron chuan hu chuan midangina muntify tu maktaka aron thale ni ti an hril chuan hlim le lom takin a kalta amai ro chu nanoi le o te indu mel taka an loin belaya hmu chuan thik na hlirina khat le ta ti chuan bathroom a kalin nanoi mai arngenga khat vek turin awaziak le ti chuan nanoi po chu a hmai arngeng khat vek chung chuan a hmuwa ba mi chuan chu tia nanoi mela arngeng khat vek a hmu po chuan enga ma ngai lo heng thil zong zong thleng hnu po hian ba mi chuan top sana la tum chuang lo ma se thil hria thiam thei lo chu muntify thin nu rondam chole theina chu ania hria thiam harati ema wang chuan internet a te azonga chuti lai tak chuan ba mi chu anuna ron khol ba mi nu chuan amu manga mangchia mang thalo taka nei thuron hril anu chuan amu manga ba mi chu bathroom a hian alo tanga puitu ngai na lo aw vak vak thu hrila ma se ba mi chuan anu thu soi chu enga ma ngai lo zo na zot le tin mithi to te hi thole theidana omem ti te na zota anu chu na zo na ta chu a hra thiam lo hle ba mi po chu amu thila chu ema wang chuan amu ta zoka ani po chuan zanlaya chuan mangchia na in a khumbula chuan na noi le muntify tu inok hlum ta kha lo langin
na noi chuan engwanga that nge ni tin a lo zota ba mi chuan an pahnia mu wang chuan a hlau hle ti chuan a har thuaya amu manga wang chuan omanuam theilo atu ga chuan class kalin zirlai te an zirmolmol lai chuan classmate pakhat chu tukvera tang zuang thla angai thalo chu badroom akal arinang nge in badroom banga chuan zung thatura du thulawin ziak ti chuan chu mi ziak tu chuan ti du da thin khanin chung thilte a thlen hnu tang chuan an school a chuan thil mak tak tak le buaina tam tak a chuak renga zirlai tam tak kara chuan at so buaina a thleng ta tan an principal thiltihna a thleng zui heng thil zong zong thlen hnu chuan ba mi chuan ti du da tok thin tu nu chu va biain heng thil zong zong hi a thlen tir ani thule an school midang zong zong hril dar tu a chuan a mo puwa ma se chu nu chuan top sana tum lo thule a edik to thu hrila ba mi chuan bathroom bang chu avaena chuta chuan zirlai tam takin an mi huat telaka phuban lak du na inziak tam tak chu wa hmuwa o chungchang po inziakin ba mi chuan va panvat akenat le nat lo avazot o chuna that tu hril ma se ba min film khur tura hril lai tak chuan o ke chu ron na ngal a thian chu ron tlan khom ngalin o thung chuan na ti hle a thian pa pakhat bathroom bang thil ti thei sha tu chu ba mi chuan an khum ta chiama ba mi chu kirle in ti re veka tum lai tak chuan thu inziak pakhata heng thu ziak te atire tu piang chu thinghal ro se tia inziak a hmu chuan beidong takina chuak le ta an school mi zong zong mai chuan an thada uvek to bami chu a thil lo ti to wang te chuan in chhir hlea chu tia in chhir tak le shom ti taka alo om mek lai chuan na noi abula chuan ron kal bami chuan a thil ti to te wangin ngai damadila ngai damadil zo hnu chuan na noi chu anui ta vak vaka ti chuan na noi chuan bami hne na chuan athil swalo ti to ten avale don ani ti engwang ngai to lo nge ni ti na zota athil swal ti te wangin ain chhir don ani ti a hriat thua hrila ma se bami chuan heng thil zong zong hi ama thiam lo ani lo thule na noi chu abul tum tu zog ani thu hril ma se na noi chuan heng thil zong zong hi ti turin voi khat po anor lui lo ani ti na hrila na noi chuan a top nan a in chhir tak zeta siam that le du ni chuan banga thil zia to zong zong te no dre le vectorina hrila ba mi chuan thidon po ni se ano re tur thu hrilin akal ta a na noi chuan mi zong zong hria thei turin ba min an thil zia te tire turin akalani ti chu atlang au puya chu vele dang tur chuan zirlai ho zong zong chuan bathroom lam chu an pan ta a ba mi po a thei angarangin atlana man hmo tak chuan tire tuma dan tum tu la pon lama an lo khat vek bok ti chuan thok le khata chulai hmun chu are ta vek mai ba mi po chu tatang chuan chuakin school a chuan tu ma reng an lo om to lo ma se na noi chu alo la om reng thung chu tia mi hring zong zong mai an bo vek theina chan chu azirlai puiten an ti na ta hlo wangin ba mi chuan mi zong zong bo vek tura bathroom banga azia wang chu ania ti chuan ama wanga boina nei zong zong te an bo vek nu chuan ba mi chuan thian chungte pakhat ma nei to lovin khovela chuan malngoi ngoi in omta hmangai na le hlimna adu wang chuan midang nun na le hlimna alak saka ma se to pa chuan ma ngei po chuan athil du ber le zon ber hlimna te hmangai na te po chu nei chuang lovin khovela chuan khohar takin ama chau chuan nun hmang don ta ani he flimen tu zong zong te hian he flim kan en hmanga tang hian zir tur tam tak kan neya kan hlim du luata midang te nun kan ti chiat chuan ato pa kaimani bok kan na le thina ni Can anybody out there hear me?